ở trong đây tôi tán chợ về thôi nên ổn đấy ăn bố đấy trong cái hạ lầu sống lẩu chị cũng như xem cảnh lầu chân lẩu và xe ăn hay rồi nè không dễ làm số mà nó thiệt lắm 하지 않으려고. anh ăn nhiều cần tiền cần mua sốc tao khôngตัวหรอกMil tra kan kal to meng. ipa India min purbongan Riljan min ngalele nak de betu Riljan te se không phải sao itu ri mình keng là Ngale. Ai voi ni som ni le. Pali ulok ni sari som ni pathum ani a veng thlang thlat veng thlang not. Trong ba deuh noi chu veng thlang not thlan mual. An len kho thong pain kan kala. He son pa nai talawila. Thlan paruk. Pasari chu ta son về muốn hin nuông khóc mày ạ thì khi lại khi muốn mel trà anh nhỉ đồ ăn chứ là lằng tắm lâu khóc mẹ muốn mel trà khi em muốn hi lại hi azol zao nuông khóc mẹ parking area tan pon nuông khóc mẹ zao trà khóc mày hey neu neu chung te thlan han thlo a han chei te pon neu neu boka champhai lam ai tang hianin mun mel thalam pang atang hianin veng thang not thlan mual hi an nei ma zo ka ni a sala in chung atang sonin in han la don chin te ang so mun mel tha chu ni mai ta chuan zu manga he lampang hi champhai veng chen khat te chu langa veng lai bethel veng thlang not veng thlang carrot te po hei alang thea hi than thế mày hay thàn bộ ăn chơi môi lồng khop mấy ăn chung te boral ta ăn xia reng na an ta na kan ti thei tok tlem hle ma sela heng hun puya hianin chung te chan to le boral to nei te chuanin ngai te hi zual thina an tan kan ti the tlem hle ma sela he an zal na han chei moi saka a thei to ka pangpar te nen kan han ngai tu na kan han la ngai tu ani ti kan lan ti na hi ani mai le lam kong zong a chon lung te po an ti lenga chung ko kim lo Christmas han mang kum danga ni kum loka chung ki ma hlim taka mang thin ta khan kumina chuan chung ko kim lovin man te lo ngai to a tam
tak tang chuan heng hun pui te hi a nga hlel om rualin then tan chuan khaw har lung len na hun te pawh lo ni a poimo bera chuanin mihring andu taka siam te sual awangin eden huan a bo chiat na awangin mithi kan lo ni a chu kan boral phal lowin pathianin a hmangai em a fapa thisenin min tlana nun kan lo nei le ta a chu min tlan tu lo pian champha alo thlen hianin nim takin ke ni Christian te chuan kan lom thina chumi rual chuan khaw har chung te ta ni chuanin alung len thlakin a khaw har thlak thina kum danga hlim da kan lom man tlan thina te kha kumin nanga te chuan tam tak te chuanin hupur em in he hun pui hin lo nga ka a thenin him le lom tuna hian thlan mual hlui kan pan thale me kani reng thlang nen hian in thlan mual hi a hman ka in trom thina ta hian veng thlang not mi tam tak phum kan nei boka chung vel ta chu ni e mi chaklama ken metar zavel thlan mual hi ani thla a hi veng thlang nen ka in trom thin ania amaro chu a hmun a hianin mi hi dai to lova khula in thleng khuni to mai a thlang ko kong puya kal to wangin veng thlang no tho zo ka so loma thara khan ka in phum ve thung ani a ta hianin veng thlang not mi tam tak ta po hianin han zal kan ne han phum de po kan ne a chung chu ani a hei mi an tam ang reng khop mai a urlong ni te ni a chung de thlan han tlo a han che han ti fa ya a bul hlo vel de han hala han ti fai vel kanom non mai a ni mun hi helai po hi nuam ko mai kho chung ani mai a ki lai khi veng thlang not ani mai ta tin helai khianin bung lian lut tuk tak mai ma khi ai mi khi bung lian lut tuk tak mai ania chuan khi in liama khian changphut fil champhai changphut fil om bokani
mun hi han len vel wa nan pon han om thoven nan pon nuam khop mai adai nuam bok ani puya hi min chang tu che thlan ania china kon lak te kha ama sa mi pahnih te kha kan mak pa le ka zen ten ni boka chun he la hianin ka pa thlan kan la phun chi lawa ani hi alung hi he lam hi champhai college ani mai ta ka pai he mi thlan mur hlui hen kan na phum man chi chia ni po chung si man te po lo tla niam ve le lo tla niam ve ta khai lunga leng hle mai ti ka pa thlan ni ve thunga henam hi changput fil tiang chi kan tho tur kan put thin na te khani a veng thlang hoi poi hei an thlan mol hun nei chung ni deuh to me tam chu tam to lo kho me ni po thlan mol thar man hun hi an nei ve vat don in alang ani tian hei kho chung ang chu ni mai tiang hen in oma he lama po hen in om phei deuh to kho chung anga om chun to mai ni kina phei chuan in park ang reng deuhin nuam dewa la buat sei the ang ji de po al ni in a rin nom thlan mol hui lampang hi chu chho ta lo mai te la tlemin an him deuh to heng ho hi chu tle marai to a then hi chu kum som nga chuang ten ni to wangin han la vak lo tamai tai la lampang hi chu chho lo mai la an him deuh bok nen hi thenin an sam fai me boka a thei le kan han chho thawang hei thil pakhat han soi kan du chu thlan han tlo le hetia han kal len nan te point tlei rol te po hian mang thina hei thlan an chei na hi pangpa na tak man to tak te ni a then chu an chung te thalak ten han da a chung te chu an pangpar lo ti chetok lo bo tok le an thalak te lo ti chiat sak tok te kan lom hi apoi thin hle maya ami zo zia lo thina heng hi ching to lo ram mila ati fai tu kan ni lo pon ati bal tu hi ni lo phot mai la chu ba ka heta mi in an chung de ta na an ti then hnung baran ti an thlan uluk tak ten an han cheya nei lo ten a then de chuan pangpa ten han da a thalak te chung ati che zong le ati ri ral zong lo che thi chu ami zo zia lo thin hle mai heng hi lo ti thin thlir tu kan om pon
sim ta ila a tha in ka sia moi lo e mai mi zo zia e bunga hey en ti don ta khan tlapura thein lo do na mi zero kan om mei mei a se thum min lo lo teu a se thum om lo mo e o lâu nay là chơi mới đón chơi gì mới chơi gì chơi gì có cái cần chân này đang nhiều so sánh với trên bay ang par nghe khát lây rong amo khop mày to chun tot về to thế mày nắng ni po than mua lui làm ăn chava thế là mà hay là tắm giọt rượu mà cắn lụ lụ nó là mà trăng còn chuộc cái này motor công lỗ là mà trăng còn chuộc sao liền cha hem khóc mày hè buông bội tự hàn nhưng thằng thàn mua chơi khi khó chung cho đi về lại máy ta nay còn thuyết nuôi hí đi xe tang đi xe rốt sang phút phít rốt muốn mel trà nốt khó bùng rốt căn tị phê khá nị khi lại khi tuân trùm tan chuan khá giống khá nị lệ xe là next video cái mule theo đòn nha mà xí lệ cùng thân nuam tất cả mang turin đủ sạc na cả là chịu bye bye với